Salt Bae tia khawvelin a hriat lar a hming tak Nusret Gökçe hi i hre ve tawh em le? I la hre lo a nih chuan i phone ah khan han google la, i lo hre lo kha mak in ti zawk mai thei. Nusret Gökçe hi kum 1983 August ni kua khan Turkey ram Erzurum ah piangin a sei lian a. Amah hi Turkish hnam mi a ni. A pa chu Faik Gökçe a ni a, a nu hi Fatma Gökçe a ni. Unau pathum dang a nei a, chungte chu Irman, Özgür leh Ugur te an ni. A pa hi thil leh chhuah hna thawk thin a ni a, zirna lamah hian an chhungkaw dinhmun harsatna leh an ri theih em avangin sixth grade thleng chauh a zir a ni. Zirna lamah chuan hniam viau mah se mi hausa tak Khawvel huapa mi lar ber pawl a rawn ni thei a, a chhan chu a thawhrimna leh a taimakna vang a tih theih a ni. Nusret khawvelina Salt Bae tia an hriat lar hian bul harsa takin a rawn tan chho a, Istanbul Kadikoy district-ah sa zuarin bul a tan chho a. Hun rei fe sa zuarin a sumdawng a, tichuan a sumdawnna ngai darh zau zawka kalpui zel chu a tum rilru chho ta zel a. Ram hrang hrang Argentina leh USA ah te a kar tawn zak zak a ni. Tichuan restaurant te nauah te experience neih belh duh zelin a thawk chho ta zel bawk a. Hun a kal zel a kum 2010 a lo inher chhuah meuh chuan ama pualin restaurant hmasa ber chu a hawng ve ta a ni. Hun a kal zel a kum 2014 khan Dubai ah restaurant a hawng leh a, a sumdawnna chu a thang chho zel a. Tichuan, kum 2017 khan a video pakhat sa a chan lai leh dangdai taka chi a theh vel lai chu a viral ta vak mai a, heta tang hian mipui tam takin kan lo hmelhriat phah ta a ni. He a video pakhat avang hian tlawhtu leh amah hmu chak an tam phah em em a, milar celebrity hrang hrang te pawn an tlawh nasa em em a ni. He a video viral ta vak hi ama restaurant Twitter account ah post a ni a, khawvel mipui tam takin an en a, Instagram ah pawh million chuang teh meuhin an view nghe nghe a ni. Hetia a rawn lar chhoh tak hnu hian Abu Dhabi, Dubai leh Turkey, Istanbul leh ram hrang hrang khawvel hmun hrang hrangah restaurant a hawng ta zel a, a style dangdai tak avang hian a dawr te pawh a lun thei hle a. Tlawhtu leh amah hmu chak an tam pha em em a ni. Mak ve deuh chu Nusret hian ama mimal nun khawvel mipui hriatah a tarlang ngai meuh lo va, a chanchin kim chang tak hi tuman an hre lo a ni. A video viral avang hian mi hausa tak tak te leh mi lar tak tak ten an tlawh nasa em em a, sum pawh a hai lut nasa reng a, source thenkhatina an tarlan dan chuan million 60 hai lut angin an chhut a ni. Salt Bae chanchina ngaihnawm dang tlem zawng han tarlang leh ila. Kum 2020 khan a restaurant chu Covid 19 avangin public health lam chuan tlawhtu leh dawrtu a ngah theih em avangin khar turin thu an lo pe hial tawh a ni. Salt Bae hian a hausakna sum leh pai te chu a hmang chhuak nasa hle a, charity ah te donate in school te leh hmun hrang hrangah te a sem chhuak nasa hle. Khawvel hmun hrang hrang Middle East, Europe leh America ah te Restaurant lar leh changkang tak tak a ngah hle bawk. Sa chana dangdai tak maia a sa chana chi a phul lai tak hi mipuite lawm leh en chak em em a ni a, hemi avang hian Salt Bae tiin khawvelin a lo hmelhriat ta a ni. Amah ngaisangtu fans a ngah chak hle a, media lamah a invawrh lar chak a, Instagram-ah million 38 aia tam mah followers a nei nghe nghe bawk a ni.